2024 Lungpho KTP Lungpho Pastor KTP Conference mikhual chawhmeh tur vawk a kal a a kut thi nasa ber hi tlangval a puia a ni. Saw lai saw rorel saw lai mi saw zopa brick hatu saw kan secretary ni rorel liana a ni hei hi hei hi helai khuavang nalh deuh nei tu hi a ni. Nupui nei thar ah ah kan leader khu a dinhmun aw ani pawh a tho thang a tha e tlangval a than a sual hliap nia helai mi hi pitei pite pite ah pitei pitei ni hei eh ko nangmah maw aw hei hi zaipawl conductor hlun ania tun zingah mi rawn ho thei kan hlawm khawp mai aw term thum lo chelh tawh a ni hei hi. Tunah hian VC te pawh lo ni ve zak zak tawh kha ania kan te lo viau ni tun zing chu kan thawm kan thawm a na e hei hi kan biak in mikhual vawiin hi palai thlen ni nia he lampang te hi hei hi. A han chei vel ve a phak ang tawk te te in helai hi kan biak in a ni hnuai atang ka la a a lang ching lutuk lo va cross te khi aw a lang e lang vah mai chiang viau a kan banner te hi pawn atang hian inchhung chu kan lut lo vang a pawn atang hian an la mai dawn a ni. Saw lai ni saw saw banner Lungpho Pastor Bial KTP Conference 2026 na kan speaker hi Tual Upa Johnny R Lalhmangaia Synod Revival Speaker a ni aw kan nghak hlel khawp mai.